Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Kan channel ah hian chanchin thar chi hrang hrang thil ngaihthlak nuam ni si lo. Mahse mipui ten kan beng verh zawng ni si kan rawn ti chhuak fo va. Tun tumah erawh Pathian ropui zia tarlanna lam thil mak chhui sen loh Lalpa min hmuh tir tih Pathian mi hman tak pi bil a remtluang i ziah chu ama phalna ngeiin kan rawn chhiar chhuak dawn a. Ngaithlatuten Pathian ropui zia kan hriat thar ngei kan beisei tak zet a ni. Pi Bil a remtluangi hi tunah chuan Maryland, USA ah a awm mek a. Taksa leh thlarau lama harsatna tawka amah be duhin awm chuan number kan rawn tarlanah hian phone call emaw WhatsApp call in emaw in be dawn nia. Phone number 9862 800 165 Pakua pariat paruk pahnih pariat bial bial pakhat paruk panga a ni e. I lo chhiar nghal teh ang. Thil mak chhui sen loh Lalpa min hmuh tir. A u nupui chhuhsaktu a piang thar. Kum sanghnih pathum khan Aizawl veng pawn lamah Synod Revival tirin chhandamna camping kan nei a. Kan pa R Vanlalzauva chu speaker a ni a. Camping chu chhawng thum lai kan nei a. Camping chhuah zanah chuan biakin khatin kan inkhawm a, kan hlim hle. Lam lo pawh a nawm lovang tih tur a ni a. Hlim taka kan zai lai chuan an pro pastor chuan min rawn ko va. Kan camp chhuak zinga mi pakhat kha an nupa an intihbuai avangin a rilru a buai a, intihlum a tum a. Zaikhawm lo mai rawh i tawngtai a ngai a ni, a ti a. Kan va kal ta a, Pro Pastor Quarters ah chuan chu pa chu an rawn hruai a, a hming chu Mawia a ni. Ani hi kum 2013 khan a boral tawh nghe nghe a. A chanchin hi a dangdai em avangin ka han tarlang ve a ni. Mawia hi a pa pawhin a awmpui thei tawh lo va, a sual em avangin an in leh lo zawng zawng a hralh zo vek tawh a ni. A u zin hlanin a u nupui nen chuan duh tawkin mipat hmeichhiatna an lo hmang dun thin a. A u ai mah chuan a u nupui nen chuan an awm dun zing ta zawk a, a u chuan an awm dan atang chuan a hring lel tan ta a. Tichuan an inkar a boruak khi chu a lo zual ta a. A nau pawh chu a u chuan in atanga chhuak mai turin a ti thin a, a nupui zawk chuan a phal thin lo a ni. An unau inkarah chuan inhmuh thiam lohna nasa tak a thleng chho zel a ni. Tuk khat zing an an tho chu a u An chhungkaw pa ber lo in awk hlum chu an va hmu ta a, chhungte mut reh lai khawvar hma lo in awk hlum a lo ni a. Lehkha themte a hnutchhiah chuan he thu hi a lo inziak a, Ka nupui ka hmangaih em em chu ka nauin min chhuhsak ta si a, ka tan khawvel hi a hreawm lutuk a, nun hlimna engmah ka hmu zo tawh lo. Ka nupui leh ka nau hi nupa ang maiin an lo kal thui tawh avangin ka nupui hmangaih em em hi ka nau Mawia hnenah hian lawm takin ka hlan ta zawk mai e. Kan fate pahnih hi tha taka lo enkawl turin ka chah che a, ka nupui fanau te u dam takin mang tha ule. Tiin lehkha lo dahin a hmu apiang thinlung a hneh hle a ni. Hetia u zawk a intihhlum tak siah chuan eng emaw chen chu an han awm ho va. Rethei luat avang leh eizawnna mumal an neih loh avangin harsatna an han tawk chho va. Hetia an venga camping kan va siam pawh hian Mawia hi khawtlang hruaituten an lo luh tir a lo ni a. Camp ah hian sual simna nasa tak nen Pathian hnenah tap chungin a inhlan ve a ni. Mahse camp atanga chhuak hi a nupui leh a chhungte chuan ina haw leh chu an phal ta lo va. Tichuan Mawia rilru na lutuk chuan a nupui chu thih chilh a lo tum ve mek a. Paw Pastor chuan chu mite nupa chu a quarters a counselling tur chuan min lo ko a lo ni a. Tichuan a nupui chu thah ngei ngei a tum a, tikhan lo awm la, kan nu chu ka zuk ko chho nge tih leh chhuh a rual a. Khua chu reh em em a, biakin lamah chuan an awm vek a. Reilote hnuah chuan an nupa chuan an lo chhuh dun ta a. Sual sim tak taka nun thar a nung tawh turin camp ah ka lut a, hlim takin ka lo haw a, inchhunga luh i phal leh lo va, chuvang chuan ka nun zawng zawng ti chhe tui ni, ka chhungte zawng zawng an thi vek tawh a, nang leh zelin min lo hnar leh zel si chuan ka tan dam in awmzia a nei tawh lo, zaninah hian i nunna ka la dawn a ti chhar chhar mai a, a nupui chuan hlau em em in Ka fate avang chauh hian ka nunna min zuah sak hram rawh tiin tap zawih zawih chungin a ngen a. Nangmah avang a nih hi ka fate pawh an fahrah a han ti leh a. Mawia thinrim lutuk chuan engmahin a chhang lo. A ding khur hlawk hlawk a, a hnungah chuan chemte sei tawk tak a pai tih ka hre reng mai si a. He mi zan tluka Pathian ka auh nasat kha ka theihnghilh thei lo a ni. Kawngka zawng zawng a kalh bawk si. Electric a off thim vek bawk a, a kha tawkin a nupui chu that tura a inpeih thu leh amah pawh a invihlum tur thu a sawi reng mai a. An nupa inkar a tlak zeh ka tum pawhin ka pi, khawngaih takin min hrethiam rawh, nupa kar thil a ni a, zaninah hian kan chinfel loh chuan kan thi ve ve dawn a ti tlat mai si. Khawchhung zawng zawng chu a reh hian a reh vek a, Kohhran ho an hlim em avangin biakin lamah zaikhawmin an kal vek a, keima nunna tan pawh a pawi thei hial dawnin ka hria, ka chhuahsan ngam bawk si lo. Kil khatah chuan nasa taka tawngtaiin Pathian ka au mawlh mawlh a. Thlasik lai a ni a, khua vawt hle na chungin he mi zan zet hi chuan ka thlan tui hruk sen lovin a far a. Mawia hian light on a phal lova, a nupui chu hnunglam hawi turin a ti thin a. A hnunglam atanga a lo lehhawi veleh a thin hnunah vih a tum a ni. An nu chuan i duh tawkin min beng la, min vaw rawh. Mahse ka fate an la te si a, Nangin i enkawl thei dawn si lo a tiin ke vuan chung chuan khawngaihna dilin a tap zawih zawih a, an pa lah chu thinrimin a ang char char si a. Tah tak chuan ka tawngtaina chu Pathianin min chhang ta niin ka hria a, huaisenna min rawn pe ta a. An inkar a va ding tur chuan Pathianin hna a rawn thawk ta a. Tichuan light chu huaisen tak chuan ka va on a, an pahnih chuan thu turin ka ti a. An lu chunga kut nghata tawngtai sak dun chu ka tum ta a ni. An duh emaw duh lo emaw chu hna chu ka hlen ngei a ngai a ni. Chu zan lung ngaihthlak tak, chem sen hmachhawna beidawnna vanga dam aia thih thlang zawk hma din chu ka dam chhunga ka tawn leh atan ka duh tawh loh hial a ni. Tichuan ka ding a, Pathian hming ka lam ta a. An duh emaw an duh lo emaw tawngtai sak chu ka tum tlat a ni. Tichuan ka vuan bet a Pathian hnenah chuan ka tawngtai ta a. Ka nunna pawh chan huamin theih tawpin ka tawngtai ta a ni. Ka tawngtainaah chuan Mawia chu kan in lama hruai haw tur chuan ka tum vang pawh ni lovin ka cham chhuak ta a. Tichuan Setana tlawmna ka puang a, ka han Amen chu Pathian hnathawh kan hmu nghal ta a. Kan lawm avang chuan kan inchibai kual ta zawk a ni. Ka tawngtaina thu chuan Mawia thinlung chu a hneh em em a, a hmel chu awihawm loh khawpin a hlim a. Chemte a nupui vihhlumna tur leh amah ngei invihhlum a tumna chu min pe ta zawk a ni. Lal Isua hmingin kan inchibai a, kan lawm avang chuan kan inkuh a, kan tap a. Sana kan han en nak chuan zing dar khat a lo ri der tawh a. Pro Pastor chuan kan boruak rih zia hriat avangin in dangah a lo riak chhuak a. Tichuan Mawia chu team ho zinga khawsa turin kan inah kan hruai haw ta a. Kum tam tak team ah kan hruai a. Sil leh fen a mamawh ang ang te kan lei sak a, Pathian chhan chuan a ropui tak a chang ta. Hla tha tak tak te a phuah nghe nghe a ni. Mawia hi kawng engkima nun beidawng tawh, mahni intihhlum tum reng, hun remchang zawng reng tawh, beidawnna vawi tam lo tawng tawh a nih avangin rinna kawnga hma a sawn zel nan leh a rilru tihhlim tumin ka khawlai kalnaah te Damlo tawngtai tura ka kalna te a tam thei ang ber ka hruai hram hram thin a ni. Mawia chauh lo pawh Pathian khawngaihna zarah case chi hrang hrang nei chhungten an enkawl hleih theih loh ka hmuh hian kan inah ka hruai haw zel mai thin a. Mi tam tak ka la lut a, sil leh fen an nei ngai lo va, kan nei ang ang kan intawm tlang mai thin a ni. Singapore lama kan rawngbawlna peng pawimawh tak mai pakhat, kum 2004 a kan neih tan tawh missionary training na kha vawiin thlengin kan la kalpui reng a. Missionary training hmun hrang hrang atangin guest lecturer kan nei thin a. Chung kan guest lecturer zingah chuan Pu Anglia, kum 73 mi vel hi thian tha tak mai kan nei a. Ani hian tum hnih ngawt ama sum sengin zirtirna a rawn pe tawh nghe nghe a ni. Chutia rawngbawlna hnachhawp kan neih leh mek lai chuan a cancer thu leh stage four a ni tawh thu leh ei in pawh thil tuiril lam chiah a ei thei tawh tih min rawn hrilh a. Ka rilru a nain ka tawrhpui tak zet a, Lalpa rawng a la bawl chak tehlul nen hmachhawp tam tak a la nei si a. Amah tawngtai ngei tura min beisei ang chuan Singapore chu kan pan ta a ni. Kum 2012 October ni kua atangin ni 15 ah chuan kan fapa Lalram Chhuanzela nen damlo rawngbawlna nei turin Aizawl kan chhuahsan a. Kolkata ah visa te tilin awlsam takin a tuk ni 16 October zanlai dar 12 ah Kolkata airport atangin Singapore panin kan thlawk ta vang vang a. Zanlai tih pawh hriat lovin chhun ang maiin mi an zi nuai nuai a. A tuk zing dar rukah chuan dam takin Singapore Airport kan thleng ta a, Pathian min hruaina a lawmawm hle mai. Pu Wang Li hi Chinese a nei a, a pumpui cancer chu doctor thiam takin a lo enkawl mek a, mahse tha tak tak a nei thei lova, Pu Wang Li inah chuan rawngbawlna kan nei nghal a, Chinese te, midum te, vai te lo kalin rawngbawlna kan nei a, Pathian hnathawh mak tak kan hmu a, Chinese nu pakhat chu a mittui a tla reng mai a, doctor ah vawi tam tak a inentir tawh a, a mittui tla thin chu a reh thei chuang lo va. Mahse Pathian khawngaihna avangin Lalpan a mittui tla thin chu a tih reh sak ta a. Lalpa ropui ber rawh se. Khupna kal hlei thei lo te, pumna te, natna chi hrang hrang Lalpan a ti dam a. Pa pakhat ban phar thei lo pawh chawp leh chilin a ban a phar thei nghal a, mak an ti hle a ni. Pu Wanglia pumpui cancer, stage four lai lo ni tawh, engmah ei tha thei tawh lo chu kan tawngtai hnuah chuan engkim a ei thei ta a. Hotel ah te chuan chaw min eipui a, bawngsa te ei ta teuh mai a, a mak kan ti zawk a. Hmun hrang hrangah min hruai kual a, an ram hmun nuam tak takah chhun lamah min hruai thin a, Ioko Park te chu a mawiin a nuam em em mai a, kalsan harsa tak a ni. Singapore-a inchhawng sang Marina Bay chhawng 170 chuang awmnaah te min kalpui a, a chung chhawng sang berah restaurant te an siam a, mi ram hausak zia chu hmuh a nuam hle a ni. Tum khat chu kan Mizo hote nen rawngbawlna kan nei bawk a, Zanriah te kan ei ho a, tlangah hmun nuam takah damlo rawngbawlna kan nei ho va, inpawlna leh zai hona kan nei a kan hlim hle a ni. Singapore chu a faiin a nuam em em a, a thianghlimna ringawt pawh hi entawn tlak hle in ka hria. Kan thlen in nula chuan ti hian min hrilh a, kan bawlhhlawh bawmah te, pangpar khawina bawmah te thosi pakhat pawh an hmuh chuan dollar zanga min chawi tir ang a, Chuvangin dollar chawi hlau reng rengin kan in leh a vel zawng zawng fai taka kan enkawl a ngai a ti a. Faina kawnga an sorkar chakzia chu a awm hle in ka hria a ni. Kan haw dawn ni chuan Pu Anglia te inah tum lawkna pawh awm lovin tingtang ka per a. Ka zai ka zai a, a lo lut apiangin min rawn zawm ve zel a. Pathian thlarau thianghlim a lo thleng ta phut mai. Worship ropui tak kan neih chhunzawm ta zel a. Ban pharin pitar putar Mahni tawng tawngin Lalpa kan fak a, damlo kan tawngtai avanga damna changten an damna chan thu te an rawn in report a. Kei pawh thlarau thianghlimin min rawn thuam a, Pu Wangli te pindan zawng zawngah tawngtaiin ka au a, ka kal kual chiam mai a. Pentecost nia thlarau thianghlim lo thleng ang mai kha kan chang a ni ber mai. A then chhuat laiah tawngtaiin an bungbu a, a then thing thin an tawngtai bawk a. Kei pawh ka awrawl theih tawpin ka au a. Ka aw zawng zawng chhang vek khawpin ka au a ni. He mini atang hian ka aw chu a chher hlen ta rih a ni. Hlim takin kan zai a, nilengin chutiang chuan hun kan hmang a. A nuamin a ropui hle mai. Tlaiah thla te laiin hotel ah chaw ei turin kan chhuak leh a, inngai tak chungin kan inthen ta rih a. Kan vah velna motor pawh Pu Wanglia hian a khal leh thei vek tawh a, Pathian tihdamna a chang chiang hle a ni. Tichuan Singapore Airport ah chuan kan inhmuh theih chhung zawng chu ban invaih loh loh chung chuan kan inthlah liam ta a. Kan haw hnu kar khat velah chuan Pu Wanglia chuan a pum cancer damna chu doctor ah a va enfiah tir a, a cancer hnu hma engmah a awm tawh loh thu min rawn hrilh leh a. A lawm hle a ni. A duhzawng engkim ti theiin leh chawrum eng pawh ei leh theiin Lalpan chakna a pe leh tih a rawn sawi a, a ropui hle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awle khati zawng kha Pi Bill Remtluangin thil mak chhui sen loh Lalpa min hmuh tir tih a ziah ka rawn chhiar theih te chu a ni a. Remchang dang a awm a nih chuan rawn chhunzawm zel kan tum dawn nia. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm e.